Zo Videos channel atangin zavaiin chibei ule. Tun tumah chuan funkhawm kan ngaithlo dawn a ni. Pakhatna ka tawn hriat. Reverend Doctor Thangluaia. Man deuh khan ka tawn hriat vawikhatna chu ka rawn ziak tawh a. Tunah hian vawi hnihna ka rawn ziak leh a. Hei hi phuahchawp a ni lova tak tak a ni tih chhiartute pawn min lo hriatsak ka duh a ni. Ka pa hi Sima SA officer hmasa ber pawl kha a ni a. Kum sangha chakua 35 kum thum vel lek a nih khan Sialhawk atangin tlangpuiah kan pem thla a. He kan pem thlakna kawngah hian thil mak tak mai kan tawk a. Tlangpui khawthlen hmain khampang kawngah hian kan kal chho va. Hmun pakhat zawl nuam deuh hlek hi a lo awm a. Tah chuan kan chawl a. Hetia kan chawlh lai hian ka pa chuan ka u min chhangtu chiah Lalkhaia chu herh sawp a thu tir a. Rampaiah chuan i hliap kap parh sa hi a tawn bet a, Khamko tlangah chuan a nam thla ta mai a. Tichuan i hliap chu ka u thu reng chung chuan boruakah a vir phei mep mep a, a lo kual leh mai a. Keini ho chuan engtin nge i va awm a, enge i hmuh kan ti a. Ka u Khaia chuan Khamawng lama mi thingphur ka hmu a ti a. Tichuan kan kal chhunzawm leh ta mai a ni. Hemi chiang em em a hmutu chu kei leh ka u Khaia leh ka u Khaia chhangtu U Thangmawi te kan ni a. U Thangmawi chu tunah hian a la dam a, Bethlehem veng thlangah khuan a awm mek a, amah hi kum 85 vel a ni tawh a, a duh chuan zawhfiah theih a ni e. Ka nu leh pa te dam lai khan heng hi in hre ve reng em tiin ka zawt thin a, anni chuan chutiang engmah hriat kan nei lo tiin min chhang thin. Kum sangha chakua 40 khan tlangpui atangin chhawrhtuiah kan pem phei leh a. Hetih lai hian malaria tam hle a, an thi nual hlawm a, ka thianpa Liandawla pawh a thi ve a. Kei pawh kum sangha chakua 41 kum chuan malaria in ka dam lo va. Ka na hle mai a, ka mit vai chuan bangah hian ka mit vai chuan bangah hian cinema ang mai hian mual zawlah chuan mi an lo lang thut thut mai a. Mipui zing atang chuan ka thianpa thi tawh Liandawla chu lo kal vang vang a, Khaile, insiam rawh le, i kal tawh ang, a rawn ti a. Kei chuan ka nu hnenah, Saw, Liandawla'n min rawn ko, ka zui ve mai dawn ka ti a. Ka nu chuan ka kal ve hman lo, nangmah in lo va kal mai rawh ti rawh a ti a. Chutianga ka chhan hnu chuan a kir leh ta vang vang a. Ka damlo chu ka na hle a, mahse ka rilruah mi pakhat hian, Teprain damdawi min pe rawh u, ti rawh a rawn ti a. Ka pa hnenah ka sawi a, tichuan ka pa chuan rang deuhin Teprain damdawi chu a han lei a, ka ei a, ka dam ta mai a ni. Hetia ka dam hnu lawk hian zanah dariat velah hian ka nu nen inah kan awm dun a. Ka nu in la a kai a, a la kaih lai chu chhuat awng atang hian an rawn hawlh leh thin a. Ka nu chuan min rawn hawlh min rawn hawlh tawh suh a ti a, an reh leh ta a. Kan inhnuai an rawn hawlhna vel chu mihring chu sawi loh vawk pawh kal hleih theih lohna khawpa a hniam leh chep a ni a. Hemi hun hi chhawrhtui khawbawka kan awm lai a ni a. Ka nu hi engin nge rawn hawlh tih chu ngaihruat mai loh chuan hriat theih a ni lo, thil mak ve tak a ni. Vawikhat chu kum sangha chakua 46 khan ka pa leh kan Mezawr pu khuanga te chu a roah chawlhni hmangin an han kal a. A tuk thawh tan nia an lo haw lam chu khua atangin hla lutuk lova Theihaia kung khata hmin tuar mai a rah thenkhat chu thal lam tak tak tla phung mai hi an hmu a. An chhar mawlh mawlh a, an ipte zawng zawngah chuan dah khat vekin an inhria a. An kal ta a, mual an liam hma chiah chuan an ipte ken pakhat ruak an hmu leh ta a. Let leh ila he ipte ah hian i han dah khat leh ang, an ti a, an let leh a. Mahse, chu theihai kungah chuan a rah pakhat mah a lo awm tawh si lo. An ipte chuan han en a, theihai rah chuan lo a khat vek bawk si a. Mak ti em em chungin chhawrtui khaw lamah chuan an lo haw thla a ni. Heng hun lai hian thil mak tak tak sawi a awm thin a, thil dang chu ka tawn hriat a nih loh avangin tan lang lo ila, heta ka thil rawn zeh erawh hi chu ka naupan laia ka tawn hriat ve ngei a nih avangin ka han ziak ve a ni e. Pahnihna thlahrang ka man hman lo, ziaktu H Zakhawla. Saituala kan VCP thin Pu Thansanga khan farnu fel tak Saitual nula ah chuan a fel pawla an sawi hi a nei a. A farnu hming chu Chhingpui a ni a. Saitual khawral hla deuh Senta Vuau ram kan tih thin ram awih deuh tak lo fing khat zet awmna ram hi lovah an nei a. Lo hal hlim kang varah khan a kan that tawk lo avangin mang an khawh a. Ani nula tleirawl chhuak hlawt kha chuan hlauhna chang hre lovin Awi panga an thing kih tluk kang bang tang vel kha a tan a. A thing inhawlh kalhna ber kha a tan fung a ni ang chu. A thing tan chu a tleng thut mai a. A tantu nula chu a sawh fuh ta hlauh mai a, a thingtan chuan a sawh hlum ta a ni. Kangvar lai a ni a, thihna rapthlak tak niin kan hre hlawm a. Tunhma chuan sar thi hi zanriah pui awi a ni lo va, an phum nghal mai thin a, chhingpui pawh chuan an phum nghal ta mai a. An inawmna kha a saitual chhim veng tawp lam field piah kha a ni a. An kawmthlangah khan balhla bul hnih tha tak hi Dithle farfem hnuaiah tak khan an nei a. Chumi veng thlang chu Lumtui veng panna kawng phei kha a ni a. Chhim veng tawp lam a nih avang khan keini hmar veng lam chu kan riak ve lo a. Mahse an inriak ho khan a thla hrang nasa khawp a an sawi avangin keini pawh fiah duhin kan va riak ve ta a. Ka u leh u rual lai tur ka ni fapa thi ta. Upa Lalthlengkima nen kan inzui chawt a, kum sangha chakua sawmnga paruk kum vel kha ni tain ka hria. Chutia thla hrang sakawpa an sawi avang chuan fiah ngei kan tum ta a. An sawi dan chuan zan mut reh veleh hian sumhmun hi a ri thuai a, buh denna thinah hian a ri tleivar tawh mai thin a. Fiah ngam kan awm bawk si lova kan hlau thin khawp mai an ti mai a. An in chu Mizo pa in pangngai kawngkhar pawh thleng rem ngat hmang. Pawn bang pawh nei leh kel kawngkhar pawh nei thlap hi a ni a. Chutianga an sawi avang chuan torch light tui thar kan thun a, a riak turin kan inpu lut ve ta a. Thimhlimah chuan ruah tam tak a sur a, khang hun lai kha chuan electric light la awm hek lo, a thim khawp mai a. Ruah a tam si a, kawmthlanga balhla hnah kha ni thlifar fem zawn tak a awm bawk si a, a thumin a thum dur dur mai a, a hlauhawm duh tak a ni, kan ngawi thap mai a ni. Ruah sur an han a, fur khawthiangah chuan thla a lo em fiah khawp mai a, kan mu ta a, keini chu thla hrang fiah tum kan ni bawk a, pawn kawngka hnuai tlawh phakin kan mu dun ta a. Kan mu reh thap ta tihah chuan thla te pawh chu a lo eng a, kan ngawi ve thap a. Chu veleh chuan an hlauh thlahrang ngei mai kha a rawn ri leh ta thuai mai a, kan phu ve zawk mai a. Mahse, fiah duha kal kan nih avangin kawl phekhawn van nen kan tho thut a. Kawngka kan hawng hrawk a, an thlahrang hlauh chu a zuang chhuak leh ta vat mai a. Kan tho va, field ah a tlan phei a, Primary School tlangah a tlan chho ta vang vang mai a, kan man hman ta loh a ni. Kel palian tha tak a ni tih erawh kan hria, Singpui thla chu a lo hrang lo va. Pathumna, kan thingki a rum, ziaktu Upa Thanhuaia. Awle, kan thil mak tawn mak tak mai chanchin hi kan la sawi ngai miah lo va. Mahse mak em mai a, thiante hriat ve atan kan sawi ve teh ang. Hman deuh tawh sangha chakua sawmkaw pasarih khan tuna kan biakin luh lai UPC Venglai biakin tur thingzaiin kan hnatlang nasa mai thin a. Tichuan ni khat chu thingzai tur thing kit leh turin Upa Taithuama nen chuan ni 13 January sangha chakua sawmkaw pasarih thawh tan niin kan feh chhuak leh ta a. Sakei seh luiah chuan kan thing kih tur hual sa enin kan kal ta a. Mahse kan thing hual sa chu a lo kawrawng tlat mai a, a kih tlak loh avangin a dang kan zawng a. A thlang lawkah chuan ngiau kung mar tha zet mai lian tha tak, barrel tiat lai mai tur hi a lo ding zuah mai a. E khai hetah lo kal rawh heta hi ngiau kung tha deuh mai ka hmu e, lo kal rawh ka ti a, ka thianpa pawh a lo kal thuai a, tichuan kan chek tan ta a. Vawili vawi nga kan chek a, har kan thut tan ta tihah chuan leh a rawn rum tan ta a. An rum dan chu tunlaiah chuan in tin deuh thawhah TV kan nei a, ramsa film kan en thin a, henga sakei insual an rum a, an sahauh inrum khum ang mai hi a ni a. An rum a changin mihring chiau ni awm tak hian an ti bawk thin. Tichuan kan chek zel a, an rum ring tual tual a, ka thianpa chuan eng nge maw ni le a ti a. Ka rilru chuan ramhuai ho an niang tih ka ring mai a, ka hlauh loh em avangin a irh keh tur mai mai emaw, eng eng emaw mai mai nih chu ka tihsat mai a, ka hlau der si lo a. Tichuan a ler bukah chuan khuai rau ang mai hian an han ri ta mum mum mai a. Reilo te ah chuan kan kihna kuah tak chuan an rawn rum leh ta hum hum mai a, ring zet zet hian an rum a. A ler bukah chuan an chho leh a, an rawn chhuk leh thin a. Vawi lih vawi nga an chhuk chho va, keini la in engah mah kan ngai duh si lo va. Mahse kan thingki lian hle mai si a, keini la in thathlah lovin kan chek thuk tual tual ve bawk a. Tichuan vansang lam an chho leh ta a, vansang boruakah chuan thlawhna thlawk ri rum rum ang mai hian lo tin sawmhmun ang vela zauah hian an thlawk kual a, an ri hum hum mai a. Mahse vansang lamah pawh rei awm thei hek lo le. An lo chhuk leh a, a ler bukah bawk chuan an ri leh ta vut vut mai a. Tichuan kan chenna kua tak maiah chuan an rawn rum leh ta hum hum mai a. Keini lah chuan a thing a len em avangin kan kit tlu thei mai bik si lo va. A rei tawk tak an rum hnu chuan Vansangah chuan an chho leh a. A chang chuan khawpui ri dur dur ang mai te hian a hriat a. Kan chawl a, Vansanga ri rum rum mai te chu kan thlir a. Vansang lamah te chuan tluan a thlawk ang mai a, an thlawk ri rum rum mai te chuan ramhuai ho thil tih theihna ve zia leh an chet vel dan te chu mak kan ti em em mai a. Tichuan kan thingkih lerah bawk chuan an rawn ri thla leh ta a. Kan thingkihna ah chuan an rawn rum thla leh thin a. Vansang lamah pawh vawi li vawi ngai vel lai an chhuk a an chhoh hnuah chuan kan thingkih chu a tlu dawn ta a. A auh ta tuar tuar mai a, tlu ta ruai ruai mai a. Keinin kan haw haw khum zui ta chiam a, tichuan an thlawk bo zo ta a ni. E khai kan thingkih chu hotu nei a lo nih hi mawle kan ti a. Mahse kan Pathian Isua Krista fate kan nih avang leh Isua hming kan put avangin kan ngam a, kan hneh a, kan hlau lo a ni. Thingkitute hi kan la dam ve ve a, upa tai thuama kum 70 mi niin tunah Hnahlan mual vengah khawsa mek a, kei a chhuahtu Upa Thanhuaia hi kum 65 mi niin Hnahlan ram thar vengah ka khawsa mek a ni. Palina khawserh ziaktu LL Hnema Mizoram hmun hrang hrangah hian hmun hming lar deuh an nei hlawm a. Keini hma lam Kolasib tlang dungah hian sakawr hmui tui bak hming langsar deuh kan nei lo hle. Mi hriat zau vak loh ka neih ve pakhat khawserh chanchin hi kan ziak ve teh ang. Khawserh an tihna chhan Liankunga Sailo lal hi Bualpui hmuna awm lai niin upa ten an sawi a. Tin he tlangah hian zawng lung dih an tih chu awm a ni. Kawnpui piah hma lam Kawri piah zau peng chung zawn chho vel saw zawng lung dih awmna lai chu a ni a. Zawng lungdih leh bualpui inkar hi a tein ka hre chiang lo va, mel khat zet chu a ni mai thei a, a hla teh chiam lo a ni. A kum ka hre chiah lo va, kum khat chu hemi zawng lungdih hnuai tlak lamah hian thlawhhma an nei a. An feh kawng chu zawng lungdih lungtar phei chhim lam tawp dawnah a liam thla a. Chutih lai chuan sakei a awm hnai deuh reng mai a, chuvang chuan chuan feh kawngah chuan Tlai lo sul haw hun tlai lam deuh ni tawh. Mi fen haw zo tawh tur a ngaiin kar an kam ta a. Chutia kar an kam hnu chuan Lalthatkhupa te thian dun chu an rawn haw ve a. An kar kam chu an rawn pal per ta a. Chu chuan Lalthatkhupa chu kap fuh ta a. Kal tur a awm ta lo. A thianpa chuan a han paw mai dawn a, a paw thei si lo va. Khua mite pun turin a tlan ta a. Khua miten rawn thlen chuan a han zawn mai dawn a, chutih lai chuan ani chu a tho thut a, a kal bo ta daih mai a. An han ko thin an ko ei thei bawk si lo va. Khua lo thim ta deuh bawk nen an hrilh hai chuan di te an zawn haw ta ngawt mai niin an sawi. Mite chuan amah khan tulum a lut niin an ring a ni. Chuta chinah chuan Lalthatkhupa chu a bo ta vang vang mai a. Rei deuh tak hnuah chuan a thinpa chuan a mumang a hmu a. Lalthatkhupa hnenah chuan khawiah ngei awm tak daih a, ka hmu ngai reng reng lo mai che a ti a. Ani chuan changel kavah te kan awm a, nausen luruh te kan khel thin tiin a chhang a. Chumi hnuah chuan i fate tlaiberh dawp senin chhinchhiah rawh ka hre lo palh ange tiin a chah zui bawk a. Chuta chinah chuan a khua naupang zawng zawng chuan chhinchhiah ta fur nghe nghe a ni. Khati an han zawn dawn a, a tho thut a, kal bo ta leh. Nausen luruh te kan khel thin a tih chuan mite chu a rap zual ta a. Chuta tang chuan a thihna hmun mai pawh ni lovin a tlang dung tluanin an ṭih tak avangin a tlang hmingah khawserh tiin an vuah ta niin upa ten an sawi. A nih dan takah phei chuan khaw ṭih tih hial zawk tur a ni nghe nghe a. Ṭih pawh chu an ti ngam lova serh an ti ta niin an sawi a ni. Khawserh hian thil dang ken tel a nei hlawm a. Lunghlum tih te, Pihangi lunglen kham tih te, Dar lungphun tlang tih te hi remchangah kan la chhunzawm ang chu. Pangana, kawr thindeng leh kawr nu thawnthu ziaktu eng nghak a. Hmanlai hian Mizoram thlang lamah hian lal ropui tak mai a awm a. A ram awp chhungah chuan kawr vai chi hrang hrang an awm a. Kawr vai hnam chi hrang hrang zingah chuan reng hnam an tam ber a. Chuvangin an lal pawh reng lal nih a hlawh phah hial a ni. An vai mai hian Mizote chuan kawr vai an lo ti mai thin. Renglal hi a ropuiin khua leh tui pawh a ngah a. A ram chhunga cheng hnam hrang hrangte zinga hnam chi khat, kawr vai dang ang lo deuh hmel leh pianphung pawh dang deuh an awm a. Chung hnam Mizo ramri dapa awmte chu Mizo hovin kawr pawl ho an ti mai thin. Vai leh Mizo inkara awm an ni a, an rilru put zia chu vai ang an ni a, an hmel erawh chuan Mizo hmel a pu thung. Chung hnamte chuan tuipui hi an chhawr tangkai thiam em em mai a, lui dungah mau hian sat a tel lian pui pui a telin luiah an tawlh thla a. Lui dunga mau hian sat a tel lian pui pui a telin luiah an tawlh thla thin a, an sumdawn a tha ber a ni thin. Lui dunga mau pum lian pui pui an siam chungah chuan chawchhumna tap hial te pawh siamin chhungkua kua tein ramah an riak mai thin. In leh lo nghet tak pawh nei chuang lovin ramah leh lui dungah an riak mai thin a ni. An eizawnna ber a nih miau avangin nuam an ti em em tho mai a, an thing leh mau tawlh thlak chu reng ramah an hralh ber thin. Chutianga an thlen chin apianga riak mai thin an nih avang chuan Zankhat chu lui kam zawl nuam tak Aitlang buk hnuaiah chhungkaw pakhat chu an riak ta a. Khua thim tan ta tihah chuan an chhungin thingbuk tha tak hnuaiah chuan an mu zal tan ta a. An mutthilh hma a an titi tui that lai takin an pa ber mutna chunga Aitlang rah lian nen lo chu a lo tla ta a. An pa ber mut zang thal lai takin a thinah tak Aitlang chuan a tlak fuh ta hlauh mai a, a na tuah lovin a thi nghal ta mai a. Tichuan an nu mang ang chu a tap ta chiam mai a, lui dung zawng zawngah a nu tap ri chu a thangkhawk ta rum rum mai a. Chumi ni atang chuan Aitlang rah pawh chu kawr vaipa thin deng tu a nih vangin a hmingah kawr thin deng rah an tih phah ta a ni. An nu lungleng tap thawm pawh chu thereng chi khat thimhlima lui dunga hram thin kawr lu tap an lo ti hlen ta a ni. Kawr tih hi vai tihna a ni a, entir nan Bengali hawrawp hi Kawr tawngbu kan lo ti thin. An pai kawr vai zun thla vela a thimhlima thereng chi khat hram thin hi kawrnu a hram ti lovin kawrnu a tap kan ti thin. Vainu lungleng tap a ni tih kan pipute khan an hriat avangin hram ti lovin tap an lo ti thin reng a ni.